angel zai man lai hian khote takte pakhathi a oma a ming chu tan shilani chu khuwa chu khonuam tak ming thang em mai hi ania a ming than na chu a khuwa anom wang ni ve bok tho ma sela an biak in hi a khoti ming thang tu ber chu ani he khuwa hian biak in tlang chhip tak an neya chu biak in atang chuan an khopum pui mai chu a mu theya khoilai atang mai in chu biak in chu a hlalowa leili taksi fal deunal mai hi ania biak in omna om tak hi ani hlia hlia maya chu biak in kal ture ro chuan tlang lon chawanga ya kalkong chu azau lova kia kal nge angai ni motor a thleng lova thleng turin an du heklo he biak in ming than na em mai chu angel zai an sha thin hi ani he khuwa hi mi thatak tak omna khuwa ania pathian thuoi em mai mi te anni mi in ama in phata Isua Krista minga wanga thilro pui takan ti te hian angel an zai thina ni anti on rei tak chung chu angel zai hi tan shil khuwa hian an she to lova angel an trin to niang ti te poin ngai dan siam an tam to mai nima sela puzo minga te chung ko chuan angel an trin hi an laring lova min angel te zai thei khopa thilro pui mani in phatna anti to ngai lo wanga an ngai tlatani puzo minga te chung ko hi khotti takte tan shil tanga chawmakal leka omania pathian thu oi takan ni angel zai chanchin te hi an fa te lalrem puya malso mi le ruat fela te an shil thina heng no pang te hian engtik nia emo chuan angel ti zai ve nge hi an tum tlata an nu le pa te chuan angel ti zai in tum chuan in ti zai lowang Isua Krista mangai ula athu oi ula in la ti zai theizo kang ti te hian an shil thina hemi te chung ko hi huan en kolin huan anom chila anram arai thain thlai le thei an thar tha thei ema an huan mar chak lam an en kol seng lova thingkung lian pui anoi thel hun mai hi ramzau taka oma heta hian a chang chuan lalrem pui ate una hi an kal thina ni thlasik chol lai ania ni khat chu lalrem pui ate una chuan chhun chopain ram hnuaya chuan an kala tuite an hlewa an lim em maya chonu hera chuan an ril te alo drama an chhun choda na lampanin an kala kalkonga chuan thingkung te an hanin lon siak le bok thina reife hnuah chuan ril tram in an chotui tak pai chuan eya an puar lea lalrem puyan an autte chu ho u in bi ruk sia kangu atia ti chuan thinglian tak takara te an birua thing koronga te an birua anin muhar theile thin chutia anin biruk siak chu ruat fela an zong mu zo tatlat lo maya mal somi nen chuan an aw waka ruat fela reng in a chang talo nia tla don sur to a an mang ang ta hle mai lalrem puya chuan mal som ruat fela hi kan nge turani ring devin awro chu thleng te khawalala I khong ri wakang nia tla don to sia atia mal somi chuan chu thleng te bel te akhong ri ta chiama lalrem puya chuan ruat fel lo chuak ro ti pain thingbul tina ena thing korong chunga en boka mal somin abel khon rik pa in ruat fel lo chuak to ro hona hun to tin lung chetakin lo aw lo boka nakina chuan chapri an sheta a athom ron chuana lampanin an tlana ruat fela chu thing korong atanga chu tumin alo in vai na samaya aling thei si lova engtin tinamo a u ten an la chuak shama engwang ron chuak lo nge ti an zo chuan ruat fela chuan kabiru khamin ron muhar sia kapur lutuk kalomu hila lom ati olsam ed maya khuwa thim don thet to a man mo takin an hota a thuyan kalma chuan khuwa thim tamaya kalpon kal chak theilova thla eng deuh rei ruaya in kai chungin an kal khoma an nu le paten an ngai tu anga an thin rim dan turte an ngai tu a an ngoi thap hloma nakina chuan thoman ria a torchlight me en zeu te an muwa an nu le paten an ron zonga ni an ringa kanu kapa heta hi kan ome tin an aw waka nima sela thoma re le dai mai sia an kal zela zana chuan ram hnuai chu a hlo om theilek leka sawasham te point ati phuzok zoka
si hal unga wan hriat phei chuan ruat fela chu atrap par zel tamaya lalrem puya le mal somi te chu anin thup sham zela an mit tui chu aparol ve kiang tho mai thui vak lawan kal chuan kalkonga pa pakhat thi alo rum tua an hlau kher mai helan tuma nima sela lalrem puya chuan kan en chiang lokanga nangni chu so tilama songkal ro u atia papakhat kong lai rum chu a hnai pheya chupa chuan oi ana kher mai o ti hian chuan ka thi mai don ani hi ka chung te ka fa te kha o oi alo tia lalrem puya hlona bo ta veka na tur ani ti a hria a kapu thoro atia chupa chuan oi tibakina chang lo lalrem puyan azuk vuana asoi noka kapu atia chupa chu ahan en chian nak chuan apum le thin nun bula alo thina samai hi alo nia enga tinge kapu atile a mama khoilam mi nge inia angelem mi ini tunang zana rampalai lenga no pang nang ang hi khoilam mi nge o angel zai thin kha em ni ini o ti hi chuan thi mai la poi to lo tin putar chu atong talova lalrem puyan ako le mola nima sela achang to lo ti chuan anaw te akowa lova ho ula kanu le pa te khawa sil ro hei putar hliam tuara oma athi to nge pok a shelo kalo om puyanga nangnin kapa te vapun ro e taka kan chhun chu ei bang le tui kha putar hi kalo pe nge tlem te kha nangnin ei ro atia urem pui itel lo chuan kan hlau local ve mai ro athim sia kongpo kan shelovang mo mal somi chuan atia ruat felan nie au min hruairo kongpo usom te chuan a shelowang alo ti vea nie ma se putar hi kan kal hlana alo thi chuan ka in thiam thei ngang lawang keipo hon chu ka cha kalom ma se isu krista mengin samari mi tha kan tang nangnin kapate in va punanga ke in putar hi kalo om puyang hei athina sa sia somte ipuan ba kha putar hliam tuam nan min lo pero kalvat ro khonge putar hi ei tur kha pek kan tumange in fel kha kapate va ko thoi ro rempuya chuan atia anaw te chu an kalta a putar chu ei tur te an pe a ei thei chuang lova tuin tur an pe a aka an in tira putar chuan alem ri takul khula lalrem puya chuan akor luma phela putar chu a khua rei po anilo ladewa mi tong ri le enga muwa rem puya chuan kapu chesu ipum hi athina sa a puanin kalo dang tang ani o kapu mu hil su atia bia khar tra la tuma khu kapa te po an lo kale kapu hlau su faing zat ngei nei idam le mayang te atia putar chuan o angel ka tong che ani hi misualin ni chin do mai khan ka poisa le karang ka chak le lung hluken te min lak saka chu po du tok lovin min lavit zuya ka thie mo an tia ti chuan nangni angel te hin local le a o mama ila te sia ivan hoisenin ivan ngil nei em iril tram hle om sia i ei tur nei zong le ikorlum te min sin tir mo tia asoi zo ma chuan thok le khata an vela lo eng pupa angilan lo zaya karei amoi ziale makze chu mihring tong reng in a hril zo lo angel chu mu te hian an in hria a an mu chi mangbok si lova an zairo achiang kher mai rei takan zaya azoi tela an hriat lo hlanin an lo top tar renga lalrem puya chuan putar chu a ena a lo thing thia tong trai ang hian akuta suya a hliam te chu alo dam tap veka eng chu a chuai riaya rem puyan anaw puana ken chu athi nuang thunga apa te an ron thleng ve ngala ei turte puan lum te le coffee ne nan lo kala putar chu an ena pumangaya tanshil mi hausa ton to alo ni reng maya angel zai an hriata an hriat dan le an zai lai kha chuan an che son theilo dan te an soya putar lo dam ta chu an lom ema makan ti hle boka pumangaya om le dul te chuan han ena chem hliam ser manlaya miang chawina oma nima sela akorte atluk na vel le lalrem puya ngei po chu thia kai nuang poksia
lalrem puya pa te chu an unaw ron zong turin an ron thok chuaka kalkonga malsomi le ruat fela te an toka anui na hong pui thu te an hrila pumangaya lom lutuk chuan puzoming hei fapa samari mi tha inei ani hi angele mokati hiala atia anaw te pokha an fel hle mai an mani wanga dam le kani hi angel zai kan hriat to ngai lo an lo zai le ta lalrem pui naktuka inaw te nen kan ina choro na yang cheu atia an hota atuka chuan lalrem pui ate unaw chu pumangaya te ina cho ei turin an kalta pumangaya te in chu lal inang mai hian a lo ro puya an hosa em mai ani ti hi a hriata an fel ema tui takin chuan pumangaya chuan rempui nizan angel zai khan kanuna tidang lam ta yasin kapiang tharve ta kavalom taka mi suam mang min soi satu te kha angel an zai khan thuyan local man lova angel zai an shepa ka a eng po an mu pha ka zeng angin an kallai chu lotanu puyang deuh khan an lo khong renga voin chhun khan police ten an mana an khong reng bok sia ti ngaina an shelova ambulance in an phur hota topani chu tuna chuan zela an oma tin nizanaram hnuya angel an zai lai khan tanshil biak in darama ina in vua rei vaklova tanshil biak ina angel zai ri mi ten an lo sheboka damlo tam takin damna an changa sin atia rempuya te unaw chuan makanti ema an hlau deuh lek lek zok hiala pumangaya chuan an unaw in kimin rangka chak thi angel loket nei thewa peya an la du lova nima sela anu pui chuan nangmani wangin kan pa adam le a taksadam na mai ani lo pian tharna thlengin pathian mal somna adonga heng rangka chak thi ringot thi chu lo manatan abei tham lutuk thildang hlutak takpo pek chu kan du'a ma se inlak du lo kan hlau sia hei angel lem omna ania ainangin kan fatenen in or vek turin zinga khan kan lo siam tira khongai takin hei chau hi chumin don sakro u atilom loma ti chuan an unaw chuan lom takin an lata a pumangaya fatenen chuan unaw ang chen tun thlengin an omta an tialom tin tanshil khuwa le a che vel khuwa ten angelin an latin san lo ani ti an hriatin thlamuang le nuam ti in an lo omta zel ani